Mihring nunah hian hunpui pathum a awm a, pianni, inneihni leh thihni te a ni. Kan tel ve theihna awmchhun, kan hriat reng theih awmchhun chu inneihni chauh hi a ni. Kan pianni tumahin kan hre ngai lo a, kan thihni pawh tumahin kan hre ngai hek lo. Chuvang chuan inneihni uluk a pawimawh viau a ni. Thil siam dang nen kan danglamna chu zirtir kan ngai nasa bik hi a ni. Bawngte chu rawn piang a, an kal thei mai a, ran te pawh ni se, sava te chu rei lo te ah an hmul a to an thlawk leh thei mai thin a ni. Keini erawh chu a kum tel teh meuh mai inbuaipui kan ngai a, kan pianhlim atang hnute hne thei lo, hnute hnek pawh zirtir chawp ngai a tam zawk an ni a, chutiang chuanin engkim mai hi inzir chawp vek an ni. Chutianga inzir chawp tak meuh kan nih avang chuan kan entawn leh nitina kan hmuh tam ang hi kan nunah kan apply nasa em em a, thalaite, nu leh pa te ho te pawhin kan nun kan uluk phah ka beisei a ni. Mithiamte chuan kan puitlin huna kan mizia tur za a sawmriat lai hi kan pian atanga kum ruk kan nih thleng hian kan pu tawh an ti a. Taksa pian atanga thihni thlenga thang ve lo awm chhun chu mit a ni. Kan naupan lai chuan nu leh pa te thawh chhuah kan ring a, a nuam em em a, eng helh kan nei ngai lo a. Tichuanin kan duh duhna kan leng a, lehkha zir rawh u an tih leh kan zir a, sikul kal rawh u an tih leh kan kal leh mai thin a ni. Tichuan sava te kan ve a, nun kha a hahdam a ni. Puitlin vat vat kan chak ve thung a, kan han lian hret a, sikul kan kal a, mahni lawk kha. Chuan nursery atang kan tan a, pawl sawm zawhah PU a ni leh mai a. Tunah chuan KG one, KG two kan ti a, KG two i then chuan nursery te kan ti a. Pass char char ila KG one atanga MA kan chhuah meuh chuan kum 17 lai a liam a ngai a, class thenkhat kan beihnawn a nih phei chuan chu a rei dawn a ni. Kan naupan chumchiap a reh atanga kan that lai hun tam zawk a liam tep mai. Chuti a nih chuan inzir nan kan that lai hun tam zawk kan hmang a ni ta ber mai a. Mawhphurhna kan lak ve tan dawn meuh chuan a lo berah kum 21 atanga 22 kan ni tihna a ni a. Heti hun chho hi mihring nunah a hau tak lai a ni a. Hma hun ngaihtuahin hun kan hmang tam a. Kan upat hunah rethei taka kan awm lohna tur eizawnna mumal neih kan tum a, depression neih tam hun lai a ni. Zan mut tlemin hun a intan a. Mamawh a tam a, sum chhuahna tur lah a tam. Mi tha ni tur chuan pianthar mai a tawk tawh lo. Kohhran leh khawtlanga kan inhman a ngai bawk a. Kan thlakhlelh em em, chhungkua kan chhuahsan a tam ta viau. Eizawnna ka kawnga tluan loh phei chuan rilru a ipik a, chaw ei a tui lo a, depression neihna chance a sang tual tual mai. Thalai thawhchhuah nei lo nih kan duh bik lo a, thalai awm awl kan dem viau ang lui a. Mi pangai nih chuan ngaihzawng nei a ngai a, thiante a thar hma deuhin fate an lo kai tawh awt viau e ti lo chuan mahniin nupui pasal fanau nei dawn ila kan la zuam chiah si lo, zah zelah thiante fa kan awm sakin hmawmsawm kan lei sak ta reng mai bawk a. Kan naupan lai atanga kan chak puitlin nun kawng chu a lo hah thlak tan ta viau mai. Sorkar hna lam kan awn dual a, sorkar hna lah van nei bik tan lo chuan hmuh a har si. Tihpuitu nei lo tan phei chuan lei char li luh tum ang deuh a ni. Civil service beisei ve dawn ila, a tam zawk thingtlang school atanga pass ngawr ngawr tan chuan beisei a bo map mai. Van nei zual sorkar hnathawk fa erawh thingtlang mi ni mah se tling an awm ve leh zauh mai chauh a, ngaihtuahna inkil tina dap a ni ber mai. Kan hma bak a van ko tak em? Ngaihtuahna a tawi tup ta mai. Chutianga mawhphurhna leh harsatna in min han bawh takah chuan naupan lai engmah ngaihtuah ngai lo a, a awm sa ei a, nu leh pa bula hahdam taka kan awm lai kha kan ngai let leh ta thin a ni. Kan naupan laia puitlin kan chakna kha engmah lo mai a lo ni ta thin a, mihring nun hi a ho zawng ngaihtuah chuan a ho ang reng asin. Hei kan naupan lai atanga kan that lai hun mi nawlpuiin kan hman dan chu a ni. Mi tam zawk hman ang hian nang i hmang ve em le? Eirukna laka fihlim lo khan midang thil tihsual chu an hme thei lo leh a, an inman ve leh khawvel hi thenkhat tan chuan a fair hlawl lo. Eirukna laka fihlim lo khan midang thil tihsual chu an hmu hlei thei lo leh a, an inman ve leh a, khawvel hi thenkhat tan chuan a fair lo a ni. Thenkhat awm mai maiin eisen loh an neih laiin nileng inhlawh chawp a, chu pawh chhungkaw tan tlem tham tih avanga Chhungte rual awh loh nan zan khaw tai rek thleng thleng hna thawk reng. Thawh rim ang hua hlawh nei leh tam si lo. Dam loh ni khua pawha chhungkaw harsat vanga inentirna neih loh vanga tuar taksain a tlin loh a hnua bet leh tawp an nunin a tawrh tak lah an tam. Khawvel huap ang en chuan chenna in tur nei miah lo pawh a mi vaibel chhe tel an la awm leh ang lei bawk a. Star kan han nei a, zahzum phei chuan a hahthlak viau a ni. A nawm viau rualin star te bula chet chhiat lah a awl ang reng viau ang lei a. Chet that kan tum pauh leh hian chet sualna tur a tam emaw tih mai tur hi a ni. Chui chuan ngaihzawng te kan han nei a, kan ngaihzawng te lah kan han la na em em leh khawp a. A then chuanin, Nang tel lo chuan ka dam zo lo ang an ti a, a hnu an inthen a, dam zo lo tur a ngaih si kha an dam sen leh tul ang lui a. Chutiang chuanin ex an lo ni leh ta mai thin ni. A tam zawkin kan ex te lah hi kan la ngaisang lo leh chhawng em em bawk a. Chutiang chuan kum a lo tam zel a, fate an lo thang lian a, tleirawl an lo ni ve ta, anmahniin an la pa, mi an zah lo tan a, kan upa leh zual a, tute kan nei a, fate hmangaih aia namah an ti zawk a, chumi hnuah tar kan lo ni ta, rilru a naupang tha leh tan a, Duh ang apiang kan ti thei lo a, rilruah vei lah a tam, tarphun chiar nih hlawh chang lah a tam, tar hnu hian an huat lah ho te a tam bawk. Mahse, tar hlutna hre tawh chin chuan an nu leh pa khumah an bet tlat a nih pawhin tar ni chung khanin an duat em em a, an hmangaih em em ang lawih a, chu chu ni dam reng hlutna chu. Tichuan, kan hun tawpah thih a ni leh a, thih hun hi a awm thei lo a. Thih hnu lam khawvel chu he khawvel kan dam lai kan nun a hrilh tur a ni. Nau pianghlim an thi a, aw lo thang lian sela chuan aw kan ti a. Chutiang chuanin tlem a lian deuh an thi a, tlangval hman sela aw kan ti leh a. An han tlangval a, aw nupui fanau nei sela kan ti a. Chutiang zelin An han upa nupui fanau an nei a, a fate tan a la hun lo asin tlat ti leh a ni. Chutiang chuanin pitar putar pawh ni se, rorel sak turin awm ve reng se kan duh leh a, thih hun hi he khawvelah hian mihring tan a awm lo a ni ber mai. Chutiang khawvelah chuan kan awm a ni a, nun hman a har a. A changin kum khat hi rei lo te ania kan hlim niin, a changin rei tak a ni ang lawi a, chu chu ni. Mi rethei, mahni chenna nei lo, khawlaia kut dawh kual, a rem remna hmuna mi, miin varanda vela a riak tan chuan Kum khat rei dan tur hi i ngaihtuah ngai em? Keini chu mahni inah tam zawk kan cheng a, tuna ka tawng hria Mizo ho bik phei chu khawlai rih angai kan tlem viau ang tih ka ring. Chuvang chuan kan van neih zia hi hriain Pathian hnenah lawmthu sawi nachang te hria ila, chhungkaw tha tak, nu leh pa tha tak min pek avang tein lawm.